topic poi mo MMA mi pa irin ngai lo hun tu ti me chetan bi khanin I karon sei le dona I lo hlok puya lo tangkai pui lenge ka pai seya chuanin I he topic hi mi tam tak in a zona an nei thin le mi ron zo tu te poi na zona an nei fo thia ni ya chuan in ang point he zona hi lo I thin lungai lo nei mai theya chuwangin he video hi I lo hlok pui nge ka pai seya chuwang chuan apula tanga atop thlengin uluk taka lo en turin ka du chani ole hei mi pa ta hianin thil an tiam emo thil an sei hianin thinlung taka an sei le sei lo hi aum ve thina thinlung taka an sei po bo siat anei thau thina achu chu kan hriat anga ya abik takin me chetan bik kan sei wang khanin mi pa in thinlung taka an sei poa rin tlak lo hi aum ve ya rin lo tu hun aum ve ni chu ta chuan atu sei kha atu tani etina chu ani hau lawa kan hriat tur chu example a ti dalin thian nu emo thian pa emo tu emo khanin thona khal thiam emo rel ka khal thiam emo lo ta se ni do tani ti na kha ani chuang hau lawanga amaro chu rin pur tlak ani lem lo ani asan chu kan ring sol ve ta ya ti dam lo phurta se min accident hui me yang ti kha lo mani thianu rel khal thiam si ani taksu avaro pi ve antu sei kha adik lawani ti ero kha chu achiang hau lo na nga amaro chu rin tlak lo hun kha omani chu karon sei do na mi pa irin ngai lo hun tu kha karon sei do ni ole hei mi pa te hi mai chia po ani thawanga ri la thil an sei hianin an thinlung tak kai an thinlung tak tak hianin an sei thri ne an tiani dik te po alo dikanga amaro chu mi pa arui la thila seite ain tiam na te ain thir te ain puana te ponianga khami zong kha thutika ni ti chu pom sakla amaro chu nakin zera tan kha in rin na le in kana na man tla ka ni lawa ente my dear ka mangai la tuk che sin ro tang po ve khat ma ka mo to ngai mi lawang su po hi ve khat ma ka in to ngai mi lawang isem ka mangai la tuk che ne ya al har film le huna khanin thil kha adang le dei the ni chu nangma ni nge po kha ni no tong to thrin mai theya mi pai na rui lai a thila seite alung phum la ya aduang seite kha arin tlak lem lawani chuwang chuanin I har film huna kan sei donia emo mo I har film huna chungna chu kan la I pi don ne emo ni khatiang chi te kha afin thlaka ani lo chuan atopa nge an cha selenge nge thina chuwang chuain arui la ya sei chu tiang ani I chu lo oi sakla amaro chu rin pul chi ani lem lawani rin tlak ani lo ani ti kha apakhat nan kan sei duwa chuan I apahina tan chuanin I hei mi pat mei chian na lampang I hoi ti lo ti nan duwa wanga khem na ani emo an thil sei ani emo hei rin tlak ani lo poka antinanin min mangai tak lo ni kha emo khatiang lampang antinanin ka mangai che lo nupuya ka na yang che emo atamanga khang thutiam kha atam mai ni chu mi tam tak pon hai WhatsApp po hianin miron zo tu te le khatiang thil tong to kha tam tak an ve thina chu khata khanin kan hriat tura chu khang mi ta tan po khan lo ni tang ta sela khatiang thutiam re mi pa na pula tiama khami sex ti lo tlina tu awang emo mi pat mai chena mo khami at ti lo tlina du awanga khatiang ha athil seile athil in tiamo kha rin tlaka ni lawani kha kan seile duwa chu lo chin sia le reng ta la chuanin adot le chuanin kalsan an du awanga an thil sei emo chan an du awanga an thil sei ang chi kha khatiang chi kha rin tlak ani lem lo pokani ka sem je man them o ka selawa kalsan an du awanga an thil sei emo chan an du awanga khatiang ang mo an thil sei ang chi reng kha rin tlak ani lem lo ani antinanin shia thiam hedan turin ka telo chuanin himzo kang emo khatiang chi te tleizo kang emo ka te himzo ve lo che emo mo ka mai na tuk che ya amaro chu nei zong nei ka pe ri che to ra wai mo khatiang chi kalsan mo chan du wang le chan mo khatiang an du wanga an thil sei ang chi reng kha
arin tlak lem lo ani khatiang ka chu chuan lam engamo ti me yang an mani anin I soi I thiam in soi thiam an tua wanga an thil soi te kha ni ve thri ani chuwang chuanin khang kha arin lem lo turani ti kha kan soi le tuwa chuan to per nana kan soi du chu kan soi fo to thina ma ro chu han soi non le kan duwa mi pa suin mi tinanin I lo ngai zong ani khata khanin mi pa suin mi lo ni chuan I bial pa kha kopui khamo mi pa suin mi lo ni chuanin thut yam frang frang kha an nei ve thina tinanin kan nei huna chuan ka khai pakang emo enge nangma wangin ka khai len makang kan nei no chuan engma enge ka in to la mo khatiang thut yam ang chi kha om ve thina khatiang kha arin lem lo turani kan ti te ang asan chu me tam tak an che sual ve thina khatenga khan ama ro chuan lo in nei to per kha chuanin pathian ma thut yam te alo ni wang khanin enge mishing timeyang pathianina ating nge to chu mishing in than su se tiani wang khanin apai mo MMA ya ke ni mishing ina khatiang mishing kan ton kha afulo wang le kan ton sura wanga ol sam taka thenle mai mai yang chi mo pal samang chi khatiang chi kha thalem lawa chuwang chuan apai mo bera chuanin khami kai nei ma enge thutiam te le ke mani kha kan film khur kha angai tina ne meya chuwang chuanin khatia ang chi thutiam mo kai nei nuwa chuan chumi chu ka ngai vek meng nang ma awangin enge ni ka tha vek ang khatia ang chi reng reng thutiam ang chi kha rin lem lo turani ti kha kan soile duwa chuanin kan soile du pakha chu antinanin mi pa kopui emo ngai zong khanin midang tang kha laka khanin alo che swal pui to thridani ti te kha I lo hreta tin alo antia pathoi te polo ni theya tlangwal senior te poi lo ngai zong the ni lo ngai zong lo thei tho boka amaro chu lo ngai zong to te pon no mai theya kha nga te khanin thil ton tam ta khan lo nei towa engen ton ti te kha eng ma ka shelo ni chu ta chuanin ton fu chuan fel pian du boka ti me yang Christian ko ran in mang ten ni phai chuanin an fel du pian zoka amar chu chu tiang ani lem lawa anun lui midang athangai hriat ni chuanin chumi chu lo kop thina me che ko pasha te mo enge chu ta chuanin sexual mang to thina a kop pui te lo che sual pui mo khatia ang chi mi ka tang emo khatia ang ama tang poa I hriat te rawani chuanin khatiang che kha rin zui lem lo turani asan chu irun zui lem lo thina ni chuanin iti fu tlang puyang ti kha kan sei du ni chu chuwang chuanin atuna karon sei ta khau zong kha lo chin chia ta lamo kha khanin nangma kha tam takin mi pa kopui che sual tura khanin aveng him ve don che ni chu chuwang chuanin tun trumam yo kha mi pa irin ngai lo hun tur point mo deuh te chu ania engpon I sela I lo hlok pui lo tang kai pui nge ka pe se ya chuan next video ka in mule thau don ya